Zan khat chu ka thian te na ka lenga thil eng mo kan soya kan lo tui ma ni dar khat le chan ve ve la po kan lain ko ma se ka ngai chu tha chi to lova ka ho san ta ni zan chu re ri to maya chas te na le nan du thu sa ma ni chutia ke ma te ka kal chu ka hnunga hian thil eng mo ni hi aron ri shut maya hoi po ka hoi ngam lo a chan chu chulaya chu mi pakhat hi atla hlum to a chak to kin ka kala kama hian lubung alo ding ani chu aw po ka ngam to lova ka din ngain ka ding renga chet po ka chengam to lova ni chuti lai chuan tong thom ka hreta a bo ta dai maya ma se tu ma ka mu chhun jom lova ka kal ta zela kanin bul hi athim zuala chuan miron aw tun om ta tlat maya ka ding ngal chot maya chu o chu ka thianu thita o ang chi ania ka ba hoi chu rum to khen milo mela ngetinge ka thlanai ron kal lo atita ka hlau lu tu chu ka khor zoi to mai ka pen thuta min kal san su ti pa chun ka kuta tak mai chami ron pota ka hlau lu tu chuan eng ma ka ngai tu thei lo wa nei thak takin kawi hian pona min lo hmuwa ka min hmu ve le a chun kalampan chuan aron tlan thla au po ka awngam to lova ka thianu thla chu abo ta dai mai ni thla sange ram huai jok bai elef kima ke mai na taka ka ton nge hi katar lang ve zo to a ma se tun rum chu kan kom chak pai min hril ka theyang to ka ron soi chhon le ka tum do na mani ton nge mai han soi chhuale hi chu ol sam de ulka ma se mi pakhat chawina ram huale thla sang han mu mol chu thil oi om lo ani mai ba ka a thei po thei lo shima dot kan soi te ni ngot lo chuan kan kom chak pa hi tuna chuna boral to in ka hria a hming hi pu do la ania kanin mulo na po kumsom thum chuang a ve hial to ome ma se anu puemo atu le fa te chu annadam ve tura ngai taila chuwang chuan a hming pum hi karon ta lang kher lowanga tin khoming po hi kapa te khuani ve tho wangin karon thup do na angai thatu te tan ngai thlakanum jok nan ama soyang hian karon da do na ni naupang kumsom panga borvel chu kani ve toin ka hria ka thian te nen putola te na hian arwa sura khuanom lo ema wangin tomhul ni pa fomin kan leng chuni de bermaya heti hunlai vela po hian pasang de umayan hmu tiang rengte te khorbul korkama hian nulani om tak avar chu ta in thuman hmu ti te adang le a chuan motor accident boy pui tu jingami in mithi to poisa lak sak chu mithi chuan amumanga aron thring le ani ome ti borvel chu alarin keni ho po chuan kan soi ho ve nak maya heta kan soi ho ve nak ho hi kan veng chunga thil thleng ani le ngala han fin fia tu takha chu anom ta chuang lo nin ka hria ma se mithi to hnuin amumanga poisa ron thin le thu hi chu ami thi te inen hian kanin nei ve ma wangin ke ngei point atak tak ni chuan ka hre ve ni chung thuleng wak vel kan soi ho nak lai chuan kan kom chak pa pudona chu ron thu nai ve in amain ataka ton ngei mai chu min hril ta hloma pudola chuan amejia zuk lai chu kong khara pen per chua pain heti hian a soi ta ni kumsang kha zakwa somruk pariat borvel khani tain ka hria ramboi lai ni awangin tlangwal to phut chu emene fa kan lut deuh veka keipo kan kho tang chung lut jinga ka tel veya heti lai hian ka kumpola tam hran lowa hun enge moti chung ram hnuya ka han khosa ve ta chu kalunga leng riu maya adik tak chuan ka chung te ka ngai ni jengpo ni lowa ka bial nu chu ka ngai ni jok bere ka bial nu hi biaki niya biaki hi kan khonula chuan apengwa pol takania hai sikol rap phak chin khani tlat maya ti chuan in nei ve mai te po kan rot thlodun ta ni kei chu ram hnuai sipai kani tlata wangin ani po ram hnuai sipaya ain pek ve ngai pha ta kan ho tu lam te po anlom ve viau chun ka hria meichia nurse tur kan mo lai takania meichia hi nam sipai anom ve nual bokani kanin nei ta ka chuan ka lawa naw pa ya ram hnuai naw han nei ngot mai chu ka ngai ngam chi alowa baka aral mon ruk angreng riau wangin kan khuwa chuan naw nei turin kanum taren rona heti hunlai hian kan khuwa chuan limsang thiang zau kan ti ang mai chi ko thana tanga chuak ho hi mi tle ma zong anom veya
an ho tu pa chu puloya an timaya chu pa chu damlo tatlat maya apol pui ho te chuan tong trai dam tumin an beina sakhop maya ma se dam chuak zo lovin tlai da ru vela achat thlata ni hemini hian khotlang atlai war puyangai ta ka wangin ke po chu kapakal veya ruala chu asur du em mai le ngala electric chu soilo laltrin taknial po chipha kan la ummang lowa mithirwang chu thlanglampang bangdep tu bersir dawa hin an zala puantum hian an kho zun mai boka ama hi palian ve tok takani bok khohar hlate sa in kan zai ta tlanga kan zai lai ka thut puinu chu mithi te thenom chi mi hi ni le ngala azai thadu ve mang haulo maya thenom nu chu ilomeng chaw deuh to ni mo chaw tong khong to hi chuan zai hi har du phian ania ka ti chuan chu tiang lampang wang po ni lo voin tlai thim to nuwa khan mi zan ri ei re hun lai chu in thenom hnai ti taka ruang hi ka vakila midang ho zong in chon ei lai chuan an ruang khona puan chu akelama atol thadel del hian ka hria achan bor vel alan trip awangin ka khu thae ka tia chui pa chan mel chu han bi non le mai ka du wang chuan kanin thale chu amit chu siam lo ang main alo lameng ko maya ka phude uzok nge ni acha thak lim khan ka om ve reng sia pa ho khan amit kha an siam ngal ve khan ka hre sia amak ka ti de uriawani ma se lawang reng chung tak chuan ka siam ve lea achal la chu awot cha tuk mai le ngala ka thawa min man deuh tla lo mole atita ni chu tho min hril zo orang tia chuan kan mi thiluman lai ngei mai chu aron thu chuak ta hlol mai le amak ka ti ngei mai abul ngai om ho po an tre deuh haka hetia aron thu chua hun chung hi minit chan ve vel chu niang mithipa ngai angin a hnuwa chan om ve le mai boka tuma pon chuak thathum ngam po anum to lova ke ngei po chu ka jun chu chuak khop mai ma se mani chaw han chua chu ka hre ve deuh wangin ka ma thu tlangwal pakhat jun chuak ve tho nen kan wa chung dun ta ni kan han za le tlanga jingdar thum vel hani to ome kan mi thirwang bok chu aran tho chuak le tamaya hemi phei hi chuan amit chu ameng hemi a phei hi chuan amit chu meng lo na nga nui mel hi apude orawa arab thak du nge mai patling thankin to ho zet point dap chuat chu an tlo chuar ton hlom mai hemi hun chung hi rei phei jong arei lo khop maya mithipa ngai angina om le ta ke po chuan ka hlau ve nga niang kanu naw nei nai to chuan lama mangin tlaiwa lawa ho ka tuma han ho pui ka nei lo wangin ka tlaiwar phya ve ta thak mai ni he thil hi kapa ton ania ani hian khumsang ni som pathum september thla khan min boral san to ni anu naw hi mi pahlang deuh than nia an tlangwa lai chuan aramwa hi nuam an ti theile maya ngai thla kanom jok nan ka tonangin karon soi maya nge ni dangang bokin kanu naw ho chon ramwak turin kan chuak le thama kan kalfo to na mun ania wangin anuam kan titlang hlea ma se hemini hian sabasham thom po hria tur tlem hlea kan hnodling kan ring vak lo hlom khop mai ma se nuam kan ti wang hrim chon kalzel chu kan rela kan chana thin kalkonga chuan tik mun kaltanga ya a hmuna thain tik po chu atam khop mai a na ro tla te chu kalkonga chuan omna sa hle maya kaljong ringot poin kan rabrina sa thei khop maya chumni chuan anung ber do tua hian ka kala ka ma chi a hian ka u chi a hi kalbok ringwak lovin kan kom thazela tik mun kan pel dona chuan ka ma kal ka u chi chu ading chat maya chunglam hi a en char mai a khor char mai boxia ka u te ho chu ka ko ngal wata kan soi chiam poin om theilowa chunglama ko ka ra wak mai ni engma kan hu ve thei boxi lo kanui hruai ho la chu an bo wak mai boxia thok le khata thing chu aron ri thlop maya thingkung pakhat atanga adanga zuang kairi angchi a hian ari thlop maya engma kan hu ve thei boxi lo kau chu kan hruai ho taringot maya a that nuwa chon heti hian a thil hmu chu min hril ta ni khatia tik mun kan pel tur kha ti kung le ra khan mi pa ti donila nute nei boxia alu kol vek boxi anute chu apum zon vel thleng hian a uai dura ma se alu chu kol vek thung minron mela miron lui zuya
akare te kha mi papui tling lupa hni po hi aleng hal ome thingkung pakhat atang chona tanga zuang kai vela ari thlop mai bok anu te chu a phone na sa khop maya thingkung kak thalai a chuan a thua alua herkuala a chhum moka miron voma tum lai takin min hruai son man ta hlop mai ni tin kapa te chu hrila ma se anu re lo te alung na wang na borala magdo mai chu kapa te unaw hi andam re lo hlom hleya an thi chan po lung lampang ani deuh veka kapa po hi lung na wang boral ve thawani kan thenoma putar kumsum ko pangami thina kaule kanule pan kala hei hi ka thian pa pu nia anina kalen te hian thon thu te min hril thina min ngai na ve thin khop mai keima chawin ina chuan ka oma ruat chu asur deuh cher mai thli chu a thobuk buk boka chhum chu azing na sa hle boka ka khuma ka boka ka zirlai bu ka chiara thenoma khohar ina anna sak chu ka ngai thapa bok ka le khazir chu karil ruwa polu to vak lem lo trek ring dewa aron tla phuta chuan ka phuna sange mai ka ren chu aron thim ngal mak mai bok ka phone ka met enga sitting room a inverter kan da lam chu ka pan pheya kanon dona battery chu alo lo vek maya gas ka kapala bati ka chita ni ruma ka let leya kamule maya ka le khabukom hnung lama chuan milem ka ziak mai maya chuti lai chuan sitting room lama chuan ka phone chu aron ri thut maya kawa han phuna sa takem ka tho wata la turin kawa pheya ka thleng phei trep tia chuna top le ta dai mai ni chu magde mai chu miss call tin ziak vel engma om lowa awan make ka ti ve ringut mai ngai han that lo na em po ka nei chun zom lowa bedroom lama ka let le maya bedroom kong ka honga ka bati chhit kha alo thi dai to maya thiron tholu turin aru atla ka wangin tukber zong ka khar phui boxia amak ka tinge mai ka phone ka met enga bati chuka bala gesa ka chi thale mayang ka tia bati ka laka nga kan pen le don chau tia chuan ka ke a hian enge moni hian min man betat maya awat thlur mai le ngal ka phuna salutuka ka bati ken le ka phone po chu ka thlau dai maya ka phone chu chuata azang thal zong hina tla aeng wa mai bok ka phone enga chuan ka ke man tu ko cher chetak vunina tuam trok tiang vel lek chu dangwar lak mai chu ka juk muwa ka hlalu tuk chun ka ke chu ka pera waka kong khar lama ka tlan pheya kong ka hon ka tuma pon lama tang ain kal tlat mai ka lu khan ka kal top si lowa ka hlau to bok nen ka nek ta waka ka su che taringot mai ni ka chhuwa dona chun ka hoilet le shama ka wa han rap takem tun thleng mai hian ka mitthla aron lan hian kana trim oi thei kan then om putar arwang tlai war pui tur anu pui tar to takle afa tin an tra lai mai chu ka khum hnuai tang chon ruak vekin hu hnuang si in theilo hinaron wak chuaka samu malpo nei lowa ataksa chu dang vek maya dang veke ti lo chuan mai vela chuan athi sen jam te chu chiang takina lang ang loya kamita tak chuna ina teber khoi kaldon in komila aron ti mai ni chu in kom lam chu lang lo man mo lu tukin ka tlan chuaka kong ka pui ka honga kanin step chu karap suala ka tu thla step sira chuan kalu ka tawa kalu chu a hai mup mai ka vir moya engma ka hrezom to lowa ka har chuan kanu le pa le khohar in leng ho then khat chu milo bor lai maya min hril le danin step a chuan kong pui thleng rak kalo lumani ome kanin leng then khat an ho nuwa chuan kanu u chi mi pa le ka u thiam pa te chu an na thu khomuanga ka thil ton chu ka hril ta ni ama kan ti hlom hle maya ka khum te chun vena an hu zong chu khum hnuaya ka phone batin alo for kha luai chu nia ka phone kha khum hnuaya ka thlau lut mi alowa tin bati kha faral vek thei tur ni lo a chan chu al to tlat lowa a tuiral ringot thei lo hrim amak chu ka tinge mai ka phone po chu kanu kain thleng pui de ya kanu le pa chuan chong trana te han man nuwa chuan ka u bula kamuta ni kum sang ni kum khani tain ka ria kanu hian leipui mun chete hi nei vea school chola hian kanu chuan kanu naw hian min ruai ve thina kan leipui mun wawa hian luite oma chuta chuan khualum chang chuan kan vain bual mai thina voi khat chu chhun chaw kan ei lai hian
kan vào lui te a chuan naupang tap thawm le mi tu emaw phun ri bulbul thawm kan hreta ni kan chaw ei lai chuan kan han ngawi thak mai a kan thlam bang nam thlak atang chuan kan vào lam chu ka thlira tuma hmuh tur chu nam bawk si lo kanu chu thilawm zia kan zawta ani chuan engmah ni lawang a ti mai a keini pawh chu kan ngawi ve le mai a tlai lampang ve ho hun dawna chuan kan vào luia chuan kau hmeichhia nen inchil dai turin kan pheia lui kan han thlen chuan tuiran khaw thlabul vela tuiran tling te chu anu phut mai lo ni engmah hre thiam ve chuang hek lowi kan in bual zo chu thlam lam kan pan phei le mai a kanu pawh chu ho mai turin a ema chuan an hna te chu alo rem fel ve meka ti chuan kan ho ta ni in kan han thleng chu mak tak ani kau hmui chu alo soina samai hi lo ni a ama pawh chuan hre awma tingang mai chaw pawh ei thei mi olowa kanu mang ang chuan kau mipa le kan mak pa chu kowa heti hian thuwa hril hlawma tawng mi lovin an lo vau tui khava do ula in ron hawlama pawh in ron tawng mi tur ani lo tina hrila atu zinga chuan kan lo vau tui chu an va dawa in an ron thlenga kau hmeichhia an hanin tir chu mak tak mai hian a hmui soi zong zong kha a re hen a re ngal vek mai ni kanu chuan heti hian a soya kan lo vau tui kha siani kha a tui pawh tlemina al kha a tia ani phei chuan thawm kha alo hre fo to thin lo ni kan room ziak tu ro sang lian a chang te zan kha chu thilmak tak mai ka tong ve tlat mai dar saria ka bial nu karim chu dar som vela ka ho chawa ka thian te na ka lut ko ya thlashang lampang tv a kan en howa kan en zo me chuan jinglam dar thum le achan ve ha pel to ni ke ka ho chu compliment chu ka ngai tu ho mai maya zule rui thei thil zukle hmom tilona na chu rel ru po har fim kur mai kanin ka thlenga karu makan lut chu boruak chu uap ema rim ni ngher hi ka shebok kan mu fel chu thil engemoni hian ka thawa min man tla to maya ma se rel ru fim na chu hlautum na po ka nei lowa mu thil tum na chuan ngar mu tan tiang hian mu hil deuh la har deuh siang hian kamuwa jingda thum le chan ve pela chuan karum chung chu aroin teng ri dup mai thom leng wak engemoni mai maya ka ngaya ngai thata ka kom lai chuan thok le khata ka blanket sin lai chu aron hlim thla phut mai ka thu ngal zu ka reng bokani muthil kan tum le chu ka khum hnuaya chuan mi pakhat bokwak lu tur hi ka hmuta kan bi chi chu mel mak lu tuk mai hian ron then khum ta ni chu in la pa chi kan yawang hian hno ka tum lo hrim hrima kamut na ngaya chuan thom hre reng chung chuan che lovin ka ngai chang renga ma se ka do theina chuan tlin tambi klova tungei ni kan ti zo chi mai chu ka chunga hian ron dinga ka ming bum min han awani kha khobela ka mel mu to a chuan ala mel cheber o me karum si ringa te chuna wa kol zut zut mai hian ka hria heta hian ni khoshalovin ka oma ka dam lo ta kar thum chung chu khum betin ka oma a mel han mu chu tuar chu hara a mel chu a che em hi ni top mai ni